Selim chuan Busra nena Ezra chu ama tha nge ni ti thilin Busra chuan Abel nu chungchang chu voi khatma soito lo turin alo ti Busra chu thil enge mo in lo thunun chunzomin an khua a ruangan charte chu Selima tha vek ani ti alo soi chuak Selim chuan atu soi chu a hre thiam lo khermai Busra chuan ama nena ni chuan engkim ati theizel tur thu lo soin Selim chu kar tangin a chuak ngal Busra chu pangai taka lo om le in Selim chuan adin munte ava en fia Busra chu ni kho shelowa omzuin Selim chuan aina lupui tumin a choi ngal Busra ipu tharau po an bula chuan alo ding rengani Selim chuan in chunga mutirin reilo tea Busra inu melek po alo thleng hlol mai ni kho shelowa om afanu chu mu in mangang zetin a boi pui ngal reilo tea Busra po lo har chuakin Selim chuan ni kho shelowa a om deuh thut thu alo shil melik nena chuan in mel she tir na tenein Selim chuan tukvera tangin pon lama anu tharau a mu chunzom melik ero chuan engma a mu velo ani Selim po chuak ngalin pon lama chuan bahan po alo ding renga Aziz po Davut ina kalin thilpoimo tak soipuya du ti avashil Aziz chuan Busra chu vandoina thlen tu ani awangin an khua chenglo tura adu ti shilin an khua alawam nu tangin thil thalo tak tak a thleng ti a shil bok Davut chuan thilom zeni lo tak tak angai thlaman lo ti shilin Aziz chuan shilfia tumvio ma se angai thlak sak du lo ani Davut chuan pui thuna a thlak tak tak ring to lo tura ti in Aziz chuan thinrim zetin a an khum atu te an boral nu atanga arilulam a chian lo thu shilin a chuasana Davut po atu te ruma chon lutin an limbula thu in atapa Aziza hokonga chuan rihan tharau chu mu in an naute ruang chu thi buain alo pombok rihan chuan an naute chu aboral tak thu shilin apa po in anin nei arem ti to thu a shilbok Aziz chuan anung lama Davut atu te tharau chu muchun zomin apu chunga ache dana anlung oilo ti anlo shil Aziz chu thil engemo in lo thunun chunzomin leya atlungal Aziz apipon pona asadana thleng chula in thu engemo acham mol mol in chung lama Aziz o hre chunzomin in chung alut turin aloti Aziz room lama thom shele in avaluta ma se engma a mulawani anung lama bungrotlari shele in Aziz tharau chuan arum lama alo pot ngalani melik chuan Busra nena achunga thil thlengte chu alo zota apa nen fa an nei theilo wangin kumtam tak chu hreom taka anom thule an khua cheng meiche pakhat esmi chuan fa nei du ni chuan kefser pan turin atia kefser ming a hria chu burhan chu aphude uzoka phona po kefser chungchang azo to thule a hrelo ni a asoi chu enge omziati alo zot let melik chuan burhan thu soi chu achang lem lo ani soi chun zom zelin zan khat chu esmi chuan an khua kefser a local tur thule zan lama an khodaya thinglian pui bula kal turin alo som atuk zana chuan kefser chu vamu in kefser chu rangka chak an pe a chumin hu chuan kefser chuan melik le esmi te chu ram hnuya hruain mun pakhata a hruaya kefser chuan abeka tanga thil engemo lo la chuakin thu engemo acham hnon ngal reilo tea melik le esmi te chu thununa omin nikho shelovin an tlungalani kefser chu kalbo ngalin chumin hnuwa thil thlengte chu an hre to lo ti ashil ma se fan nei theidon ni angain hlim takin an ho a apa nena chuan thil engkim ashil ve ngalani mase atu ka tangin thilom dan chu loin thak danglamin ani po chu thlasari nuwa apianga esmi pon ni som panga nuwa fa ashing vele ani tlai khat chu apa chu ama zong tura chuakin thingkung bula arwang an mutani anu tu soiwang chuan Busra chu thinrim zetin aruma aluta anu chuan room kongka chu hong tura ti in anu hena chuan kalbo turinati chuti lai chuan athil mudan te chu alo danglam le a burhan chuan Selim hena ani chu ramhoin a chen chil tlat thu shilin Selim chuan tunge ani alo zot burhan chuan reitak a chen chil to thule
athuanga omzel tur chuan alotie selim chuan ama chen chil tu ramhoi chuan alaka enge du ti zotin burhan chuan reilo te ala riat chu ve mai tur thu alo shil busra chuan aruma apu thara muin achunga engthil chi nge thleng alo zot apu chuan amit hup sakin apasal boral ta adama nena anin neizan ahmutira khamizan khan busra chu ramhuain thununin adama washrooma a omlai khan avalut ve a busra chuan adam po thunun chunzomin ama intilhum turin ati adam chu dar thalang ke thema invitin busra chuan washroom chu achu san ngal reilo te ramhuai thunun na atang chuan lohar chuakin athil ti chu engma ashe to lowani washroom adam chu ve enin mani intilhum angaya busra chu lohar chuak le in athil ti awang chuan rilruna zetin atapa anu bula vakalin adam chu ama tha nge yani ti ashil chu thila hria chu melik po chuan makati in ashe thiam lo khermai busra chuan apu tharawin chu thil chu ahmu tir ti soin selim chuan kongka alokik chunzom melik chuan kongka chu wahon sakin selim chuan busra shroi tura lokala ni ti alo shil halil le hulia te po busra le selim te omdana wang chuan an ngai atha thei do lo busra te ina chuan vakalin ina chuan melik chau alo oma melik chuan selim nen an chua thu lo shilin hulia chuan khoyange an kal don ti alo zot melik chuan seliman burhan nena ashwoi don ti alo shil busra chuan selim nena adam chu ama tha nge ni ti shilin selim chuan thil dik tak muchok tura an kalmek thu alo shil an khodaya thinglian zet bula chuan vakalin thoman tha chunzom busra omdan chu lodang lam ngalin selim chuan ashwai son ngal busra te in lama halil chuan davut kolin burhan omna azot davut chuan ashiat lo thu in alo chang selim chuan busra chu burhan bul wathlen puin burhan chuan chi ai lo tura lo ti in apu chu an bula alo om reng mai burhan chuan thil dik tak an hriata hun to ti hrilin an tan hriat thiam ahar sat deuh tur thu ashil bok busrai pu chuan busra nena ataksa a ramhuai lut tura pomma saber tu ani ti alo shil busra chuan ahun kal to te chu are chuak ta war mai burhan chuan anni pani chu vantir ko angmaya anzui zel thule anthil tumero andan thailo thu ashil engkimin tran na chu busrai nu thil soite kha ani thule kefser chuan khovel danga ramhuai pani akau chu sakti shilin an ming chu simhatis le abi te anni kefser khan annu te ve chu ramhuai lambuk kuta ahlana ni busra le selim te taksa chu kongkhar angni in an taksa mang chuan ramhuai chu khovela alokal theyani selim le busra te nau pan la hian no pang then khat nen khodaya thinglian zet bula chuan anin fiama thing nuaya anom lai chuan busra le selim te chu ramhuai chuan manin khovela lolu na man ruwa amangani naupang pakhat chu busra te ina vakalin anu le pa te nena busra le selim te chu thingkung bula anom thule boina an tok ti avashil busrai pa abdullah chu man mozeta kalngalin busra le selim te chu avamua mase an bula thlen ma chuan ramhuai chuan lo bein aboral ngalani burhan chuan anni pani chu ramhuain athunun na atanga talchuak turin ti theivak an nei to lo thule anno panlai hun kha hun thaberani ti ashil anom dan chu cancer nat na nen te khin ni in apate davu ta thu soite po kha dot vekani ti ashil davu ta tu te tharau hian thu dik an hriat chu hi an hlau tak zetani ramhuain athunun changin engma an hriat lo thule seliman mechenau pang achar po kha anni pani in nei theinan aloni khomi puite chu an pani in an that thina ali pokha an mani thange aloni busra chu thununa lo omle in engtianga ti top turnge alo zot reilo te lo pa ngai le in burhan chuan an khodaya thingkung bula anni pani chu kalan ngai ti alo shel thingkung bula chuan dingin an mani hring tu an pa chuan alo pandon ani an pani chuan athunun tur thule pakhat zok chu an bora langai ti ashil le chubak chu ti theidang a omlo ti shilin busra le selim te chu an kalngal
Busra chuan a lo thon thu le abula omrenga du ti shilin Selim chuan atan engpo a huam ti a lo shil thingkung ma chuan vadingin ramhuai chuan a lo thunun ngal an pahnih chuan boruaka kangin an ka tangin thildum a thlok chhuak bok ramhuai chuan soisa chhun zom zelin reilo te Busra chu nikhoselowin leya atlungal Selim chu ring takarakin Busra ko chunga tharau sul chu a ko chunga lalutin a thinga lani Selima pa chu atuarin sheomati khermai Davut pon atu telim chu phumin an bungro then khat te po a phum tela Busra po Selima thina chu atuarin anuna hlimna a thlengve theidon lo ni in angayani